Archangel bung som le palina mel poi soi lo tak chu ka en wangwanga henu hi ka thian nu mani se ama ke en dan le alaka karil ruput dan hi katibo theimi alo ni tin deuh tho kan in mu a mumi alo ila chuan azia mai the ma se mu lo ti lam chu ka ngai to du lo ni tina ka mu chung po hian ngai ru wong wong tho ani sia om dan le ka mit meng che zia atang hian in man chwa lo ram ka be se ani ma se ka thu breng thei lo hun ala omang bial pa te ala nenga mi padangin an bia in an han kwanga ka du thu hi ka shil mai don em niang shil ta ila engtin nge alo ngayang min hua in min biak du lo pha angem nge min lo du ve zo kang ma se thian kan ni a kanin thian that na hi ka thil soi chuan ati chevek thengem che thei chiangang min du lawa a thin rim chuan kanin kara in thian that na chu a top ngal vik don tina ani pathian ni jing khat chu min ron bia in tukin chu ka ron in khom tak tak don ania lo in siam diam ro o ma se min lo ngak la a ron ti tamaya a fiam thu ani ringin kanui haka kala thaulo kati phota a ron chek tlak tlaka ni zana in khel ke na kaming re lom kati le chuan thau ngal ro choi hun to ania a ron ti ve thunga khwa lum ve to a ka tho chwa chuan ka pa in choi lo rot meka ke i ve ngal chu ani mai choi lai chuan kanu chuan voin chu in khom ba na len kwal lok ka du dona titurination lo ti ro ti in ka pa chu abia ani chuan nei lem lo lo ti ve maya abial nu a om lo lai ani nge yang man ve tlat mai chuti chu min shwai kwal lok mai ro o dam lo kan pa ani maya kan la kan mi alwa kanu chuan atile a kapa chuan tungi a alo ti ve vata pasanga akallam chian kwan lo awanga adam lo thu a sei chuan kapa chuan awazia lo ve adam thai mok lo ti mai sin atia kanu chuan nia kan to khat ta dewa keipo in ka hriat na la rei lo alo ti ve maya an thil soi chu ngun takin kalo ngai thla pasanga chu kapa lama kan chung ani a kapa zokin adam lo thu a hrilo chu makkati deuh hleka kan chung khat lai na hnai ti ne na kanin po lo viang mai hi tu thiam lo nge niang o ti ka ngai to kai boka kanu te in khom turin an liam che atia chuan rimrati a ron thleng ve ta ngala makti takin kalo en reng ringota athil soi kha alo ngai thu tak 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 sia in khom turin a ron in chei up maya keila ki korbul le t-shirt lian se tha in slipper po kabun lo nia min ron mu chuan ilu in siam na nge ngwang sang lovin in siam vat te a ron ti ngala chiat lo zia chu amaya makeup claim amang ti ka shave thei maya akor hak sen lar zet chu a in me le kher mai sen lar hi a in me viau ni hi puan abi zana a phekhok sang bun nen among ar lai le akong fek tak chu a in me amoi kati apuan bi wang chuan among bial mat chu alang chiangin thian numong nal zet kalo nei ring alo ni hi ka in khom ngai lo ka ti kha ka ti tharoka ama a thil soi ho kha fiam thu a ka chan vek awangin ron som la ka ring hek lo ka in khom ngai lo ti po ka shil to thobok vo in chau chu hi kalo som to che hi ala tlai chilo nia anin siam ro le ti in min tur le a aboi thla ka ti ta riau mai kan biak ina in khom pui ka du teu lo mai ka in khom ngai si lo min lo en du lutuk palang in biak ina in khom zo kang ka ti le ringota ani chuan iti dan dan anin siam photla lo ti le a nia le thei po ani to lo min ron som miao sia a in khom tur ka khailak tir chuan ka in thiam thei don si lo thul tir ringot la ati chi mi a si lo ka in siam ve ta pawa
inkhawm na thuam hnulah chu ka nei lo kher mai a ka zong kuala a tawpah phei chuan ka roomah ka ko lut ta ringot ka thlantir lo chuan biak ina ha ka ta na mawi hnai lo deuh ka lo fu palang i mawi lutuk tleirol ho chuan an lo mel na sangaw dang che ma se ler oi lo aw atia nui sang hian ka kor dik lo lai deuh nia a hriat chu a siam thamol mola ka du reng pang ni lovin i ron kalwang chawin ni hi ka inkhawm dawn a chim tam chi lawang ka ti chuan okay boss ka lo hre reng ange i fil ka ti te nia min lo hnial fi thla thakang ti ka hlau zia chu a ati malmala an biak ina chuan a voi khatna atan le a tawpna atan ke inkhawm ve ta pawa biak in po an lo nei zawin a ro puye kan biak in ai chuan a zawin member po an tam zokin ka ring kan inkhawm chung zongin ka hui chuak lo ka mel hriat ka hmuang ti po ka hlau hno inkhawm bana chuan an in lama pen a rota ka hnial lo biak in hi kalsan thuai thuai ka du ber a thla amuang lo aniang ka hre chia lo biak in ka kal khat lutuk wang po ani mai thei ina tuma an lo lova kalom kher mai ani po chuan lo inkhawm chukalom tak zetani in chir lo ko be se inkhawm le in bual hi chu a in chir lo ania ati barbara lim mel tak pu chunga tong barbar hi chu a in me ve thlot ani tong hi a in me ata liau liau ni oma mawi ni ka in chirin ka ring zok min hritu ten min lo hmu fu phei chuan ka lo ti sapa ani chuan mai maya hei kan ho ngal deya tu mai nan ron focus lawang che mei chi tlei rol lam ero chu ka hriat pui lova noi chung hian ati le a exam po kan lo nei chho le ta viau mai semester hnung ber ani to awangin ka tang ve khop maya mami chunga thil thalo thlentir tu zon po ka lam chia tari ka zirlaya hian ka insor bing du ri lo thlin ngei ka du si a ka zir ngor chho ve ta dewa class kalti lawa chuan chhuah po ka chhuak khat ma se kar topa zan khat ero chu kala chhuak ve ram chhuah lo zo po ka nei tho ente exam zo vele thil thar thadeu ka hrilang che aron tia mei chho taki chu ti ril ruwang wangin min hril ngal mai la ka tia ani ero chuan ai lekha i zir tha thei lawang ati le tlata soi te te amin hril le du mang si lo ho e ka ti chuan a ho lo ania o aron ti le loya ka nui za thop sham shamin min du thu khaim ni min hrilitum ka hrisa to thowa ka ti le a are ta dai mai ka fiam na ma em ni are ta dai sia ka fiam thu ti shelavin alo thin rim em niang ka fiam thu mai mai ni kha ti in messaging ka zui wata ka thian nu te hi lo ka du ho lo ka hlo don ai chuan ka du na po ka tilang lo zelanga ka du thu po ka hril chin mia lawang ka hrialom ka ti der ve che ni kha inga nge ingai reng reng ti in ka re ta dai ni kha ti in min ron changa noi lai lem aron da treu boka kan exam mani che chuan mami hostel umlaya an guk pasal chu jaila atang ti min hril tangi nge a atan chan chu mei chinau pang kumtling lo a khoi wang ni in a soi zel dan chuan anu pui nen anin thren chan tak chu zu adu lutuka anu puin atwar thei to lo ni om takani ingtin nge mo lo hriat reu ni azot kwal na sa om reu mange exam zo a lom thu chiang kwang takin kala hrilang lekha zir zo a ka mutna chupa chanchin chu ka ngai to na sa a mami khoi tu ani nge ka ring hlel ta ho lo mai jail tan chan po a mei chi khoi wang tho ania thil sual ati a lailanin a om ta tina a ka ngai exam zo lama mu nge ka tumang mu dan tur tak chu ngai to ngai ta ber chu ani remrati soidan chuan ama mu tum te tu ma mu du ngai lawa jaila po atong mang ngai lo ani ome a khir chelang ma se mu nge ka tum tlat thung kum khat nuwa chuan
jail atanga ka chuana po kar khat zet ani ta pona ka chuak ngai lo kanuina phaltlat lova ka ruma ka tom deuh char char ani mai ka pa in tongkam khat ma in min la belava kanu ero chu ka ruma ron kalin min ron zila min rin ni mem laia jail tan ngai hial khopa thil sual ka tile tamai chu a hrethiam theilawani achangin ngoi ringin min en tlok tloka engma soilovin a chuak le maya achangin rilruna ti hriat tak hian ka fapa nang chauh hi ka dei chhun ini to asin ka rilru itina in min ti zak hle ani ati le ringot thin kanu din mun hi ka hrethiam khop mai nia min hrethiam lawang ani kherlo midang zong po in hriat thiam ka har ve don em asin ka uma mi chauh khan min hriat thiam ka ring jail ka tan lain rumruatin min ron tlo in min ron hmu atung fowa ma se ka hmu du ngai lo ka thian te po an bang chuang lo ma se mu lo kha ka ta na tha ti ka hria a an laka ka in khar khip ani ber chu ka chuania an ron kal tel ve vek ero kha chu ka zak ma se ka tan ti ngai na om lo mu ka du lo wanga jaila lu le thula a om si lo kanu in min kwa ngoi ringin min kwang angin ka om topa ka tong hau lo sian kan motor ron khala kalut ve maya konga ni se min betong zo chuang lo tong ka chak lo ani top mai karil ruwa ero thil tam tak a thung thil ka ti swal miawa kanu laka ka in thasung ve em tho chuak lo tura min ti na po anial du lo reng ani aril ru ka ti na in shom ati ema adu lo zonga ka ngam to ri lo karum kong khar chu aron ri ko kowa kapa aron lut lawang ti ka hre chiang kanu ron lut don ni se aron ki kher lawang ti ka hria chuti ni chuan pon lam mi tu emo ka thian te jing mi po ni mai thei kong ka lo wang chuan tholovin lo lut tur chu kalo en reng ringota rimruati aron lu ta ka chuan ka hoison ta daya ka mungam lo ka mudu lo a thian pa hi miswal jail hiala tang huana tin renga khat thin lung pu mi ka ni sia kalaka a hun hlu tak seng ral lo tur hian ka du ani chuan malam hun dom tak aneya he khovel swal po dai ve lo le mi fel tak ania a thian ka ni wanga mi in an mu kholo tur chu ka du lo ani email mua ibulak omle thei hi ka hlim tak zetani tin a thil ron khai chu ka dokana chuan ada ama en lo maila a che dan tur chu ka mi thla thiam alom email tak apule ngei bokang a opo azang khai le viau bok korun kal har du hleka ilo vui to viau mai the ni ma se hun pek che ka du wang ania hun thol nei turin ka du cha kar khat zet chu ani tak hi tin a thodeu haka chuta eitur tui tok korun ken bok cha ei tu don ne o ilo ho to bok nen I duanga piang I ei thei to anga I thau thur mayang ati zum le zata ka thut na khum ti deu data chuan ka khuma aron thu thlave ani ti ka thei maya ma se ka chi son lova a mel po chu ke en du lo khongai takin ka kwa thei chiangem minum lo san chung khan ka ngai dwa theilu duk cha atile sapa ka chan lo wang chuan dimte hian sir zong chuan minron kwa da phota engtin ma ka lo ti lo wang nge ni angai angam ta deu aniang nget deu zo khian minron kwa le ta a ke chu min kwang ang chuan ka lo topa anu dewa atak sa khur deu dat chu engwang nge ti ka hre chiang khop mai atap ani ke hian aril ru ka tina ani kanu ang tho khan ani po hi aril ru a shoma a thian ni tlak po kani lo alaka hian ka in thiam lo hi wang tak hian mu po ka du lo thin reng ani trapsu ka ti chau ve ta nge a ani ero chuan ka in sum thei lei nem I cher zia hi karil ru ana e mai ati trawa ni e jaila khan chok ei thei lo katnar la kha athi fowa ma se
ka in thup ram thin thung thil ei theilo le nar thi fo ta chu ka taksa chuan alo ngei fashan lo aniang ka chera ka dang viau bok ma se ka chezia ero danglamna a thlen tam viau lo chu ka tum dan po ani hetianga thil poi thui tak ti lo hian I mu du pa chu mu dan kong a om thenge om sia shom to a rep ngai lovin inga nge I thil tum te chu min shil ve mai lo hetiang kher lo po hian kong kan dap dun tur hi ania ati sap sapa henu hi chu ka thil ruah man hi alo she phave ro ti na ania a fing ro ka ti lo theilo nia jail lu hi chu ka ruah man na ani ngei mai ka lo tling ta bok ani hi ka thil ruah mana khan tel ve ka du lova a tel ve ta lo reng boka ka du chu ti lo tling ma ila ka lim pha viau im le kanuril ru ka ti shoma ka ti zaka aril ru ka ti na bok lok ka in ti em wa na tam takin ka thin lunga hian bu an khwar pha bok sia ka ti fu berem ti ka shelo ma se ka thil tia khan in chhir ka tum lo thudik hria chwa ka tuma ka be ani ve mai he thil buar chuar taka hian tel ve lo turin ka du che min kwa na tha chuang me lo hian min thlau thlak tum kher lo la kan pahni in kan hriat vek to tho kha ti bala tir che ka tum ho lo tran pui che ka tum ti te chu I hriat ve vek kha ati le a tuna chuan alung cheo po kha abo ve ta deu chuta idol dang em maya naktuk lam chu in entir ro o ka kalpuyang che ati le da ya ngai lo ka tha lom ka ti po chuan eng thil po ti don la I hrisel na apoi mo ma saberani ati le a ati dik ka ti thau box sia anial zong in o ka chwa du big lo class kalingai lo em ni ka ti chuan I chol sia ka chol ve ta mai ti in min kwa na chu atha thavin dokana athil da chula chuakin inuin engwak ma e ngai lo ti asuya ati le siama a e tur min siam sak chu min ron peta ngala ke po chuan kalo hnial lo khati chen kha ka mu to lova a e tur siam tui tak tak po jaila khan ka ngai to ana sat thei em kha e zo vek ro adang po alo mania lo tia siam tui poka ke inual mai e cheu gadu na in kapumin atuar ka du lo chokopuara ke ilo na rei to sia a omverenga ma se zona siam bak lo hei takhi a fin na chu ani ka ti chung du viau ma se mi dan le chezia atangin anriru azir pe hi ka tia kamut aman thiam ka ti khop mai tuna hian ti chiama chung wak kha ka pe lo ka chung pe lo chung thil min zo treu ta se chuan kaning ve viau mai the ni atuka chuan doctor zonu na clinic min pan pui le a thianti ho alo bekwal ani che kang chu clinic atanga kan chua nuwa min ron fin hloma an laka ka in thla hrung ru kher mai an ni hi chuan engma an hre si lova min ngai to a jaila min ron hu an tum thin po khan engma an hriat ve lo awang khan ka mu du lova remruat ero kha chu ka u chan chin engkim ka hril ani awang khan ka mu du lo zawk ani mudu don ta ila ka thian dang te ka mudu lo thin si nen pakhat mu du a adang mu du le si lo kha tha ka ti bik lo ani dora min chol puya min duat liam khop mai jail lam chan chin reng an soi chhuak lova lim taka min ti pui chu an tum ni berin ka hra thian te nge an fele ma se min hritu te moi ro ka hlau ve tho aming chiat thlak ve si a min soi sep ngei om si a rimra di chuan min thla tham lo khop mai ka du dan chuan lung lei lam pan thuai mai ka du a ma se rimra di chuan in koldam thapot ro atitlata kanula in jin chua alo phal ri lo buk nen thin lung to tu nin ka om le ta ani ber chu ka zot lawang zeti in ka in sum shama ma se alo rei ve ta deuh bok nen idu ber chu ipuitlin ang chu ania khapa kha alo ni chem
ti in ruma kan om lai chuan min zot ta nge a ni tin deuh thaw alo kala eitur neu aron keng zia kanu in chua min la phal sak vak lo wang le ke ngei po in chua chu nuam ka ti lem lo wangin ka ruma ka tom na sa lunglei phei huna ka om dan turte ka ngai to alok mai thin chu lunglei phei huna a hria chian chawang ti chawin ka changa alo chiklap thunga umzia awanei tlem ve kum khat top ang itan pha ania atinang nanga nia kum khat vel chia jaila ka oma mami hostel omlaya an cook ni thin pasal tan wang leo le ka mu du wang chi alut ve ka ni ka mu ta renga mu ero a har zek thunga ma se ka tum ema ka mu ta shramani atong ngai lo tu ka nia aril ru adik zan lo ani ka ring nge midang phei chu abula po an kal ngai lo a risel than lo bok nen ma se keiro chu tum nei alut ka ni boka biak lawa chua ka tum teu lo a risel na apan khop maya zu alo in na sa thin bok nen damdo in le jail hi a carton ni berin ka hria ka ti chuan ani tak chu sual viau ma se khongai thlak tho ni chu ti ro lo tia ani hi chuan khongai na hi anga ve a mi khongai lo po hi a nei lo ni oma moi ani ke chuan ka khongai lo ti ringotin ka changa ka khongai ve lem tlat si lo ani athil sual lo ti to in a volet nia ka ngai maya mei chikum ting lo an khwai khem kher zong arap thlak ma ka ti chuta nupui fanau po nei vek to ani le ngala athil ti angkha afanu chunga thlengdon ta se eng angin nge angai veang chu angai to phave tura ka ngai ani izo shrim ti ro alo la hrivekem tin min zot le a ke chuan thil azo tlak vak lo ka zo ve thei chuna po khan a soipol nok maya chu tak chu lungle phei huna achiang chawang ka ti le a azawain ka hril du lem lo thudik po ka hre chuak vek to ti le atan hun chung a rei chan po jail chunga buaina ka siam wang zawani ti phei chu ka hril du lo shrim hunin ala ron hril zok ma na lungleya kan zin phei chuan pahminga te ina kan in ngat du talawa a chan chu ka chan chin kha an hrive vek om si a pan ka hre ani hotela kan thleng dun topa nula tlangwal in ngai zonga min ngai mia mai in ka hria poilo hawe in shrei chuang lawang mi po an lo thleng reng fo thawlom le kan van nei siamin papari pasal chu alo omrem chan lai alo ni ve hlau thunga ka mu chia chu a oma han tham mai chu ka du thut maya ma se ka in sum sham ani hepa wang hian ka u kha che theilovin a oma pong sual a to pha ta nge ani kha papari chu kan hria sa to ani wang le ani po in min hria to awangin hlim takin ati ti a hun nei tam lo kan in ti awang chuan upapar khongai in i pasal hi afalin ka be theyangem engemaw soipui lok ka du'a ka tia a pasal lal hria ta chuan min ron ena atong lem lo amit menga ero engemaw ka mu thei ma minaw ka ni ti papari khan asui lang ngei maya khawang po kha ani mai thei ani papari chuan biro khai mei che pani chu varanda lama kan lo ti don nia atia ngai that lo na po anei chuang lo aniang remratin en pon lama chuan an inzui chuak ta a ra asur lova zan borak nom hun lai takani min en run nuwa chuan eng thil nge ni ta ati du ta chiang zeta en chung le zam na nei ho lo hian kum som chuang kal ta a ka u chunga I thil ti kha han ngai tu a let te thinrim se chil deuh nak hian ka ti chuak ta cha ke aya kumnga chuanga upa ma ni se ka za du bik lo eng thil nge ka ti a chelo ka ti thin thu kha chu ka hria zam lo mel ta khian alo tia chuta eng thil nge hria ta ati zom le zata
Ishizo kong chu chate te in soiro hun kal to mani se evidence ka nei tha ania in puang maila nge ka soivik lo don emni innu kha kaulutin ithil ti ten am takhi ka shil ve vek zok don emniang ka ti chuan in thup tum viang ma se diklo omani ti a omda na tangin a hriat thei veka amit mengpo buai tan ta hlek bok min voi tu emni a naupang te le ngal hei hi kan in ani hi chuak rang mai ro aron ti ta thak mai ke ro chuan kala chuak khopang ma se I in puan vek nuwa chau ka u kha engwang huange ni achunga khan engwangin nge kha thil kha iti ka ti ve da khol khola angoi ring nu chuan police ka ko ma hian chuak mai ro okiniam deuh hian aron tia a in ngei to ana sa hle ti ami chuar dan atang chuan a hriat theia chuta in thil nge ti ni a min hriata zamlo mel tak hian atilia ko chuakin a in tura damdoi itel sakani kha chuan in hostel cook pahni zinga pakhat zok pasal fanau nei to te ina khan ipom luta chi theime alo chunga khan engthil nge iti ka soi kher donem ka thinrim opo chu a khur dar dar thei hial mai ka kutpo ka hum het viau mai thudik loi phua chopani chu min pu ming chia tum su khoila ya ma evidence poi nei lawang khatiang hun rei to ami le ngal ati chur chura a mel chu a thinrim melin thlakin zam chawng hau lo hian min mel kula kanei innu khan a hre cha kang kan kaulu tange ti in ka phone chu phorin remrua ti ka khola lo chang wat boka an run lut ngal ani mai thudik chu hei hi ani mami chi thei lo kha iswal hnuwa in kuk pasal hne na khan I hlana ani poin mami chunga iti ang bok khan ati ve ngal ani kha engtin nge a thian nu akom ngi ber bial pa hian khatiang kha abial nu thian nu chunga ati thei mishing pa nga ya I in nga yem pati ta phiar phiara ka thin arim em wang chuan ka thu thei lo chhuata ka ve thuak thuak to engthil nge in sui hi hriat engthil nge ni papa ri chuan tap o deuh hriat thiam lo mel le buai ti hriat tak hian alo ti wata rimrua ti chuan kumsom kalta a mami chunga thil thleng ania an soi ni alo ti vot reya I u khan min du lo ve ni kha a in tura damdoi ka tel hleka min du lo man phuba ka la ani ati chuan papa ri chuan lalpa le engthil nge thleng nga hi avarap thlak em iswal ta ti na mo nilo ani damdoi wanga che theilo chu imut puita amo lalpa engtin nge ka ti ta kang le avarap thlak te lul em ati tangoi ngoi maya chhuata chuan a thing thi thlanok maya rimrua ti chuan alo chel ve wata boyi itan vekalom ani kha in thian hawa po ati thaber thin in luk thei ngai lo ania itan le ka du na anola wangin phuba kala ani kha lal hriatan ati chuan papa ri chuan athil hriat hi hriat me lo ka wadu te lul em lalpa kanun na hi la mai te o mami avarap thlak em ithil lo paltlang chu kan hriat pui mi asi lo chia ilo watur na satak em I thian nu hi min ngai dam mol mol te shom ko vati te lul em ati ngoi ngoya ka u khan vo atok chhun zomin adu lo chung pong swal ni in hostel atanga no chwa ani theinan damdoi kha amang ti hra em kha thil zong zong kha ithil ti ra chwa vekani ka u nun ti shom vek tu le nun nuam ti me alava siam tu chu miten am takini ka ti le boy boya ava point om ko vati vong vong tak ti in papa ri chu amit tu yetla zung zunga pasal arin em thil ti in ahong boizia chu mishing nun na in atuar ani sia boyi itan ka ti chu ani ber om lo chuan exam na pakhat na ini theidona ini tareng boka adikem I pasal hian ka hmangai lutuk che
ka thil tih kha a dik lo ani pawhin i tan vek ani ka tih ni tlai khat bak ka in rul lo a hnulam chu ka hre tawh lo ti in lal hriat a chuan a nupui chu a rawn pan a ani erawh chu a tap tluk tluk mai thunga mah nisualna musi lovin midang sualna kan hmu lian a mah ni in vei duh si lovin midang kan vei bawk midang hnek lovin mah ni in hnek zawk ang u